ka pasal tha ka chen pui kan pa nen hian kumsan hi som pathuma khan kanin neya kei hi ahminga sarkar na thok ve kania wangin kan pa nen kanin ne tanga re ro te a kan kholama kan nu pain kanin dang nga la he tianga kan kholama kanin dan chan hi ka sual wang lam ni lovin kan na thil wang zo kani kan pa hi tlangwa lai tanga tlangwal hri sen lo zet mai nia kanin nei nuwa phe hi chuan ina om cha thina a in thlashung hian ka na thina ka kal hlan te hian in te halo ti fela in suk te hial chu alo in su thina ni a thian te hian fiam nan tak an man pha thina ama tak hi chuan enga tan ma ngai lem lo chuti rualin hetianga mei chena in thlashung ina alo khoi ve pho wang hian ka in thiam lovin ka in thlashung jok thin le maya ti to lo tura ka ti po hian alo ti le thina soi tawangin ka hna hi na sang tak ani lem lowa kan pa dam doi hi alo ngai ve renga wangin sum hi kan khol thei lutuk lowa chuti rualin are thei bak ber lutuk kan ni bik lem lo fa te kan nei chawa kan pa chuan in lama kan fa te omina hun tam ber chu mang thina kan fa te po hian keima ai ma hian an ngai na zo kani chum khat chu engineer nia in ka ti fel mot mot lai chuan ka pasal fanau te ro in chunga chuan in fiamin an lim hle maya in sutura barum lam ka pandon lai chuan kan pa chuan pindan kongka kan zar parda chu shual mumin a ngonga ve ta chutianga ave pa chuan an ver kual vela kan fa te chuan mona man tin an lom vio mai a thil ti kha che chual pal chuan thi theina niang ti reng chu ka ngai tua thiam holowa ba ka patlinga niya khatinga che sual tur khan karing lo hrim hrimani baduma chuan in sutur chuan kalu santani anma ni chu kawa muchi alo na in ka fa te pahni hlim thoma chuan an pa dan vel chu an lom hle ti ka hre thei maya naupang chia taka fa te a chon chai thin dan vel te chu in suk pa chuan ka ngai tua ni uniwa arukin kanui le suk suk thina ni naupang in tibal rual pahni kol kan ni boka in suk tur hi atam hle thina in rin ni lo thlen phe hi chuan ha pui tham tak tak in suk tur hi om nge nge thina darkar khadon ken suk ta ka chuan azat ve ai tam ma chu ka su zota kain suk leusa ponama zar tuma ka chua chuan pindan kong kabula kan palo munga chukaba muwa naupang hola chuan anlo kin biala an nui le vak vak thina en chiang lem no chuan enge mo tak chu ati ni ti chu ka hre thiam maya ponama chuan in suk zar tur jong ka chua san le ta ni ka in suk zar zo in chung lama kalu le chuan kan pa chu om dan ngaya alo la om renga wang chuan eng chi nge moni ti le tin alam pan chuan ngai thalo na po ni lem lovin ka kal pheya abul ka thlen chuan ka ba han phuna sa takem kan pa ka tang chuan chil phuan hi alo chuak bu bu maya a ngong chu alo dukroi mai bok rang tak chona bula chuan ka thing thi nga la alu chu ka khopa chuan ka da kang zui zat boka a taksa chu khan khoi kuala alo dai vek to ni chu amarte chu ka dap kual ngal zung zunga ma se engma chu ka dap fulowa kamang ang chu trap chung hian ka orol top topin ka awa ka fa te pon milo zom thabiau mai reivak lawa chuan kan thenam khoveng te chu aron tlan lu ta kan pa chu thutlenga chuan mutin an han boy soma ma se boy somin om zia reng chu nei to lawa kan pa chu athi to miau si ani kalung chhelutuk chu midang po za zo lo chuan kan pa ruang chu boin ka trapa anep zia le mi padang te aya ator zo big zia te chu ka chamna sabio maya achang le min kalsan chu achak hle ni karin thu te chu ka chama ma se kanu chuan ran khawata nie kan pa thi dan kha a hoem ema ka tuar thiam ngang lowani hemi jana hian kan pa chu kan lumena atu ka chuan kan vui liam zui ta ni kan pa che swal dan tak hi kami chuan ka mu hau lowa chuti rualin khatianga parda a in vet naupang loma aver kual vel kha alu hai
abuai zui ta ni ka ring bera a ngonga parda vet lai te kha kami tha hin la cham renga ma se hetiang thil hi thlen karin lo ema wangin thil la om takani ti po kha ka hre thiam hau lovani kan pa boral hian kumsom ni pasare mi kania mitam tak chuan pasal dang ka nei le an ring hlom fura a om viau mai bok ma se ka fa te wang chuan pasal dang nei chu ka tum hau lo thung kan pa thuam hno zong zong chu ka su fai veka mam takano tin khoma tanga lang chiang lai ber tura ka khaya kamut don le zinga ka tho piang hian ka entry na hei wang te hi niang kumaliam pon kan pa ka ngai hi azualem em reng thina kan pa thia tangin kum khatna nia ka fa te po an lei kang ve viau to ni khat chu ka na tanga ka pang chuan kanu ta in nama ka fa te chu kalam ko ya ka fa te nen chuan tlalam dar thum pel hreta kanin lampanin kan kalta ni kanin lan theina kan thlen chuan korwar ha mi pa pakhat kanina lu thei ka ba hmuwa ka ngai chu a thalo viau mai rang tak chuan in lampan chuan ka kal thuaya ma se kanin ka thlen chuan kongka chu pon lama chuan alowin kal ran mai thung kamit vai mai ni chu ka ring an hlau zui na em po ka nei hran lowa he tianga ina kalu hnuwa hian mak deuh main kala nei ngai mi lo engemoni tak hian min mol tlat mai ni chu enge min mol tu tak chu ka hria thiam lo wangin a ha thlak chu ka ti vi omaya zana chuan ka fa te pani nen thu thleng se amuin phone kanina darkar chan ve vel chu tiang kanom hnuwa chuan ka fa te po tui takin mu hil ve ta ni ka fa te chu khuma ka mut nuwa chuan bathroom a jun ram thiarin ka kala ka let le khum ka ba thlen chuan ka fa te pani thuam hno chu aloin hli vek maya dokana chuan fel tak hian aloin thlepran mai kan pa dam lai khan kan pa hian an mut dona an thuam hno hi a phel sak vek thina enge mo wanga len chua aron ho tai de chunga po no pangalo mu thil to chang te po hian a phel sak tho thina zan lai ri dona ruaya no pang thuam hno a phel sak na lama no pang hi an trap le rum thina kan pa aboral ta ka chinai ro in dai lo alo na bok nen an hak lai nen hian kamutir ta top thina a tran tir lama phei chuan an thiam lo viau maya ma se hunan kaltak de wa chuan ngaya an nei ve ta thawani chu thil ka hmu chuan karil ruwa kan pa chu alo lang ma sabera ma se mithi ni do wang chuan karingam chi alowa chu ti rwalin kan pa ti ani lo chuan midang ti ni do lo ti chu ka chiang hle thung khuma chuan kamungal thuaya kan pa thuam hno ka khaina lam kanen chuan thil mak deuh mai hi ka han hmule ta kan pa thuam hno zinga rau po ka ro ber mai adam laya a thuam hno du em mai kamis var atumina ngong le abana atrial thuam hno dang len po kan da pollo kan pa kami thla piang a hak thin kamis a thuam hno dang pia dewa a shana ka khai fai taka ka suk le kanor mar thlap mai chu alo chuar deuh tu na rang tak chuan kala thlanga la chiang zo kanen chuan angong chu alo bal deuh ba ka kan parim ka hriat chian em mai chu alo nam vat mai le chuta zat chuan laya kan inalut thuam hno war ha kamit vai mo ka ti kha kan pa nge ni ti chu ka hre thiam ta ni tin ka fa te thuam hno no phel sak tu po chu kan pa nge ni ti chu ka chiang ta viau mai bok karil ru chu hlim hlea midang hriat hlau tak chung chuan kan pa chu biak nge tum chuan ka phun sap sapa amai ro chu chanai ro ka dong lem lo chu ti rual chuan keima chuan thlamuan riau na hi oma ka veng hok ni mai hian ka hria khuma chuan kan pa ngai tua rau chung chuan ka muwa ka lo chau deuh nge ka mut thin lai reng ka hrelawa tui taka ka mut thin lai chuan ka phapano pang zok kumli la ting lo deuh nui ri chuan min ti hara ka har hi chuan khuwa chu alo eng chiang viau to mai kabula chuan ka phapa upa zok chu tui tak hian alo lamu hi la anau pang zok ero sitting room lama chuan ari le kar thina thom chu uluk takin ka ngai thla chuata bolum ri chu chiang tak chuan ka hre thei ka fapa chu ama chau chu na lawani rin na kaneya kongka kalakal thata wang chuan midang tuma ranu to no ti po chu ka chiang ani
zan lama ka thil ton te chu ka ngai tua kan pa chuan ka phapa chu a in fiam pui ani chu ka ring ta thlat maya thom chu ulu takin ka ngai thla chhun zoma ka phapa nui rikara kan pa tong ri chu ka hre thei ta rei vak lo ka ngai thak nuwa chuan mu kha cha ke ma wang chuan khuma tanga muang changa thawin pindan bang ong atanga bi tum chuan muang changin ka kalta ni ma se ka thom chu hriange bangka thleng trep tia chuan ka phapa o nge hian apa kalchu ati thom chu ka hreta ni bang ong atanga ka bi chuan ka phapa bathroom kong ka bula alo ding reng bak chu engma ka ba mutalawani rang tak chuan ka tho chuaka ka phapa in ka mela murual chuan anu apa khata khana kal dai alo tia ako nalam chu ka ena engma chu ka mulem lo chuti rolin ka phapa chuan dota soi ka ring hau lawa a chan po zinga ka phapa in ain fiam pui kha mi chuan wa mulo maila kan pa nge ni don ti chu ka chiange matin ni tin thilmak ve deuh chu kan pindan kong ka hi achung lama kalna kan siama no pangtan chuan hona kal thei ani hau lawa chuti rolin zinga ka tho khan kong ka hi aloin hongwa to thungani kan pa thlai minom pui ti ka chian ta ka chuan ka thla chu muang hle maya ka lungai na te le lung le na te chu thok le khata hian aboni ber hian ka hria ka na thila wanga ka in dai lo em thina wang le zing tho hi ka hriat lo em awangin tu chuan ka nei na hi ka sil man ngai me ulo thina tlai bana hian ka sil mai thina magde main he tiang kan pa thla arin lana china hian kan tu thoni na tlai lama ka sil hian thleng hi pali hi lo om zia thina kan pa chuan chhuna chaw ei thina ni chu ka ring viau na in fiange ka du wangin tum khat chu ka pa te pahni chu thlenga chaw pelowin plate a chuan chaw ka pe a magdeu mai hian tlai lama ka hole chuan thleng chu pahni hi lo om le ta thlat maya heta tang phei hi chuan fiatina po ka tin ngai to lowa chu tianga pa ngai taka kan pa minom pui ni ti ka chian ta ka chuan ka hlim hle a ka hlim em awang chuan kanu hne na chuan kan pa ron che dan vel chu ka soi ta ni kanu chuan min ring chi lowa chuta ka phapa no pang jok chu zo ta mama chuan ti hian a pi chu chang ta ni zinga khan apa khan miron kai thowa chuata bol kan pe ta anua bathroom alu ta abau dai atita ni kanu chuan no pang ru thiang him thu soi chu oi ve ni ngei turani abu ve ngau maya ma se hetiang kan pa thlain miron ompui ti kanu bulaka soi tang hian hoi khatte ma kan pa thlai mo a thome mo a thil te mo hi kan muin kan hrezui to mi alowa karin dan bera chuan a chung ka uap du kha aron kir leanga ma se ka soi chuata ka chuan omzui zel chia angai to lowani karing berani se ni thil ton mak tuna karon soi tur hi kumsang ni som pakwa thingtlang kho pakhata nurse se ni kanlam hnai tak thil ton ania makve takani thuma nei du alowin keiman ka tonangin karon da le mayange kumsang ni som pakum kha nia me thlatran tirani mizoram kho chaklam injale tlem vel khuwa chuan kana thar thok tur chung ka kalta ni zandariat vela an khuwa chu ka thlenga ka thlen huna fu chia lo bok nen an VCP bak chu milo muak tu hanom lowa sub center kiang maya kom nu tura an sakina chuan kain vom lut roi maya an VCP po chuan motor ron chuang chawom sia jinglama kron leng le jok don ania ti min ho santani kain turan sak chu alian thaviau maya ma se an sak zona chu ala rei lo ti hria takin karen hruite chu ain jam nok viau mai tin achunga chuan pindan pakhata ti lo chu engthil dang lam ma lowa ka thol viau mai ka thuam no le ka bung ro po chu ram fel lem lo chuan ka mut bu chu phorin mutna chu ka siam sok soka ka chaw do bok nen ka mu hil moya jing khobar lima chuan ka thowa ka bung ro nei ang te chu ka rem fel mol lai chuan ko ta tang chuan thom hi ka hreta harang takin kongka chu ka honga kota chuan no pang fel to tak mai kumnga cha kum sari vel turin kar sathalam pang mel pa sak mai hi lo dinga boya engei duwa kan tia chu no pang chuan engma tin min chang maya
kain dai lo nen miron puila poisa ka pe ang che ka ti ta ni chu naupang pawh chu phur takin ran lut a ala naupang nain a tha chu a thareuh phian le ngala a hming chu ka zawta hming tha sanga ni thu chu min changa a chu le poimo zuan min ti zo pui hnuah chuan poisa chu ka pe a min ho san ta ni zingdariat vela chuan VC te ba ka UML amatang chuan aron kal nak nak maya in thlasung tak hian komna tur an sak in chu du thu saman la zo lo thu te le a hreawm dawn chuan hmun tanga kan zon sak mayang che ti te chu an soya ma se a hreawm lo thu chuan ka changa chuta an zinga pakhat lo palutuk lo ti hriat tak ma se mel za zet mai chuan keiniang thingtlang khuwa hi chuan ni tin office hon kha ngai lem lova zingdar ko atanga tlaidar thum han ti hi kan na thodu hun ani awangin kan man meu thin lova chuai chuan office a hranani tin honglem lo hian kan ma mo huna ko theiten omla kan tangkai pui jok thinang atia thingtlang nun ka ngai tua dikpo adik viau mai chule poimu angte kanin hril zo hnuwa chuan min ho sana kan na thona hi kan khuwa tanga a hlat thamba ka mel hriat pakhat te ma kan ei lo bok nen a tran tira chuan a hreawm du viau mai ma se thingtlang khuwa ngania a zaw lo ba ka mi hringan tlem bok nen harei vak lova chuan ami cheng te pawh ka hre chho ve zela mi khwal an duat thiam bok nen nuam pawh ka ti viau mai an khuwa hi tlang sang bo omania an khoram hi thatba ka kong an nei tha boka khodai luk loka chuan ziklum hun le tomata hun te an siama a hral hun lo then hi chuan sum hi an rut le tok zela hemi khuwa ka matanga kumhni na alo her chua meu chuan keipo chuan hriat lo reng ka nei to lova ka thian kom ve ber sang te ziklum hun kianga chuan ziklum hun chu ka siam ve a anuam po ka ti viau mai thingtlang lama hi chuan chhun lama hian na hi an tho deuh vek thina wangin a re thei hle maya he tianga ziklum mun ka siam chinai ro an khuwa chu nuam chu ka ti tak zet to ni zan lama chuan tlangwal engemaw za an ron lenga jingma taka aron kal lein thingte miron e sak le thina tin keima chawa om kania wangin an khutlang hroi tu te chuan engemaw ka to takin tina kha tokin aron kal reng thina ni engkim mai chu katan chuan anuam viau maya kan soi kai lokanga ka thlen tu ka naupang phel tak miron pui tu ming tha sanga in ti kha khami tuk ba kha ka mu to haulova kan mit mai kwal thin na in a chin reng ka hrelo ma se huna liam ve zela ka ngai tu na chun reya omlem lo tum khat chu nilai zana niya kain leng tlangwal te han ho nuwa chuan karum kong ka chu thatta ka kalin kamu maya kamu hlotia chonjo kalama chuan mihring pen thom choron chuaka bungbel chu atlale ral ral thin kongka chu ka kal ngeti ka hria kaum nain la du thu samala sakzo ani lo bok nen ventilation ate chuan thingphel an kil bet veka pon lama tang chuan lu theina reng reng om lova karel ru chuan a hlau lem lo wang ni mo chu thom po chu are vele tamai ni keipo chu kamuzui ve mai boka zanda ni phela chuan thliwat deuh tho heu heu chuan kamu hil chumin kai thowa ka tho chi chuan ka pindan kongka lowin hong chu ka mutani ka hlau mai ba ka mak chu ka ti vi ong maya ka pindan kongka hi a chung lambanga perek ain kila a kongka hian thir zain buwa pereka ba mai tur chun an siama han phel mai mai chin ni lawa chuta khuma chuan kan thruwa chuta le pindan kongka tang lang thei nge tura ming thasanga kal chu ka ba mutani karil ru chu thobeng huaya ming thasanga chu hautum chuan ka tho chuaka heta hi chuan launa reng reng ka nei to lawa chutianga thinrim taka ka ba tho chu nuwa chuan ani chu alo om hau lawa kongka le tukver chu pakhat mai na hong lawa kamudona ka kal angai ngai khan ala in kal vek mai ni badu vel chu kanen kuala ma se engma ka mulowa mutle mai ka tumlai chuan ka pindan kongka chuan ming thasanga chu alo ding renga ka wa muchi chu orang takin lampan chuan katlan pheya ka beng pok mai ka hauzuya ma se vai khat po tong lowa ain thiam lo mel leya ke po chu ka in thiam chi alowa thadeu tak chuan ho tur chong ka tiya ani po chu a ho zui ve ta ni
a hon nuwa chuan khuma chuan kameng renga awm dan maklu tuk chu ka ngai tua kha le chen kha khoyange ombo ti le engtin nge engma hong lawa ran lu thei ti te chu ka ngai tua khira thla mai ni anga tirin na chu ka nei man ma sengun zo ka ngai tua chuan ka ben lai om dan vel te kha ka ngai tua khira thla ni chi chu ka ring ta lo zinga a chan chin hriat ngei chu ka tuma kamu hil zui ve ta ni zing kho lo wara ronga bol zo nuwa chuan sangi ka thian nu chu kan phona sangi po chu aron chhongal thuaya ma se ming tha sanga chan chin zo ka tum lai chuan an VCP lo lu wangin sangi chu choi tu chun ka soma VCP hon nuwa chuan sang len chuan chaw kan neya sangi bula chuan ming tha sang in ti ka thlen lima min pui tu ma se kum kha chuang ka mu le mi alo ama zana mak deuh maya kanina ron lut ta chan chin chu ka zota ka mu dan le om dan te ka soi nuwa chuan sangi chuan makati mel viau maya sangi chuan ming tha sang ei soi chu kum kalta mai khan a thi to lom a thi dan la kha a chiang yan lo viau maya tunai omna hmuna nge hian an chung koina nom thina ma se no pangte si kha mak deuh mai nen ok hluma ai no hlumna tur hrui la kha khan chuka a sui le nga na no pangtan sui ngai na om hau si lo anu le pala an fe bo dai mai bok nen enge mo pui tu chu omani chu kan ring thu mai tin kan khom tirata in ok hlum kan voi khat nei na ni bok nen khotlang chon kan hlau hle maya a thla chuak e mo chu tu man kan mu ran lowa ma se kan thla hi angam thei ngang lo wangin ai no hlumna in chu khotlang tang rualin mani mai khan kan thiat ta kha niya atia thilom zia uluk taka ka ngai tu nuwa chuan ka hlau thar hle maya kain lua po chu lua zui ngam to lovin mun tanga kain son ta ni thilmak deuh pakhatom le chu nurse kan niya hetiang thil hi chu kan tong hrowa ma se khatiang ema min tham na tu kha lom ngai lowa kha thil zet kha chuan min tham na hle ani ka thian pa thla ka mu kum sang ni som pathum kum kha niya fara tlak tam lai niya kan khorama hian fa hi tam hlea ara hun lai phe chuan sa hi aron lut na sa thin hle maya fara lai hi chuan mi pa to phot hi chuan sapela kan ria lo le thangkam ten kan ria ka kan hlo cham ngai me ulo ati thei o me kele ka thian pa ngaya po kan dan ngai te in kar thara bung mun ramaria lu chu kan tuma ma se ka thian pa ngai chu adam sam lo wangin kar lo thar chuan ke main bung hun rama chun ka riak lut ta ni ka thian pa chu ngai to mani lo wangin idam ve le iron lut ve mai don ania tin thadeu chuan kan in thla ta ni bung mun ram hi kan khorama chuan a hlapol tak anina aram hi rem ba ka bu hian angai hle thina anei po kan nei jin ber ta jingami ani thina ni chuma da som pakhat bor vela chuan bung mun rama chuan ka wang to eng tika nge ka hlo thin don ti chu ka hriat lok big lo wang chuan buk chu tui nei deuh taka tha deuh takin ka sa thing po chu ka fam khol hnem viau maya hetinga tul ka ti zo hi chuan khuwa chu lo tlai viau to mai sanu ten kwal pain washit kai ka tur chu ka zong kwala are lo te a chuan khuwa chu aron thim ti ta washit kai po chu ka mu be ngal maya washit chu ka ka fu lai leng boka zon boi ngai lem lo chuan ka thang mai a chuan ron tla a tlai deuh to bok nen sanu po chu zong zui lo in buk lam chu ka pana buka thlen nuwa chuan washit chu ka puwa sok soka a thim bok nen ka puwa zo mewa hi chuan zandar sari borvel chu ani hial to o me washit sa chumna kianga chuan cho chu ka chhuma sa le cho vil pa chuan mei chu ka aya mei ka ai lai chuan ka buk chhak luka thing hanri sar chu ka hreta sa ni chu ka ringa ka lai tle silai chu lain kanin hnai chil to bok nen pim khur tak chuan chu milam pan chun ka kal chhawani thomom na chu lam thum vel chawin ka thleng to lawang ti a chuan thom chu are ta mak maya ka lai chuan thomom na lam chu ka chhuna ka lai ta kan chhun rual chun mi pakhat hi thing phena chuan tlum zuk maya tungai ni ti le thom po dim lu tuk to lawa chu milam pan chu ka ruala kanin hnai chil to boka ka thleng ma viau maya
amun ka han thlen chuan tu ma reng reng chu ka han mulawani mishing po ka mulawa sa po ka muchuang lawa tin engnu ma chu alo om lawa kamita vai ni chu karing viau na in kamit vai ni chu karing lo der ve ta tok mai ni makti tak chung chuan buk lam chu ka hoya ka let le ta ni ka let tia chuan buk ka zuk thlen chuan bukot me eng thlara chuan mi pakhat lo thu hi ka zuk muwa alang chiang lo nan ka thian pangai chu ni nge in ka hria chuta ani hi adamanga aron kal le nu ni anga tiril ru chung chuan man mu ang reng tak chuan ka chuk thla soitong in buk le thom ka hrian in kar hi ain hlat lo bok nen ka thleng thla ma hle maya bukot ka zuk thlen chuan ngai te emo midang emo chu ka mule hau lowa karil ru chung rila chuan ngai te chu athi ani anga ti chu karing bor to mai ni ma se atak tak tur kan ngai toy ro chuan karing phal bik lowa ril ru nget lo tak chung chuan chu ei chu kan siama choi ka siam chuan ka me chhemna kinga varhit ngum ro tlem lo tla chu ka hmuwa ka cho po tlem chu alain khor chuak nge ni ka ngai chu thalo viau na in ka ngai chu ka ti thaluya zanria kai zo nuwa chuan karil ruwa min kak tu chu alene ma bang chuan kamu zui ta ni amai ro chu kamu hil lei thei tlat lowa zandar som khat bor vela chuan ka buk thlang atang chuan thing han tlori hum thom hi aron chuaka zana chuan tuma chuan thingan ki don lo ti chu ka chian mai ba ka heng lai ram ria to hi chuan ram huai lo ba thom hi chu kan hretlang pui thina lautina po ka tin lem lo karil rungai tuana ta chu min la chuak thei chuang ho lowa mutlui chu kan tuma ma se kamut thil dona piang chuan miron au tu om tlat hian ka hria uluk le zuala kan ngai thak chuan thom chu aron om le ngai si lowa chu thil chuan min ti mu hil thei ngang lowa khowa don hnaya chuan kamu thei lo chu ka tho chuaka thla chu alo eng viang mai ka tho chuak chuan bu ko ta ka me chem lo ai tu bu ka chua san rola muang changa in sa sengta chu ka ba muta ni man mo tak chuan ka uma akal muang viau na in ka pha khau lowa bu ka tanga thui po ka ma chuan ka hlau fel der ani chu bu ko ta chuan ka leta ka mei lola al thalu tu ba ka thing thar lawin tua chu ka muwa ka chu nuam thei thlot lowa khuwa chu war se ho mai chu thain ka hria ni bu ko ta chuan khongha war chu ka tum ta ni magdeu main khowar ma de wa chuan kaum naram khok rum khop chuan ka minga miron au thom chu aron chuaka kha zet kha chu aring ve khop mai thomare rual chuan ka buk lampan chuan ngai te nge mai chu ron kala aman mo viau mai bok chak tak chuna ron chuka ma se ka buk chu aron nai zela ate tiala aron thlen ma de wa chuna bo ta dei mai ni kain siamarang tak chuan tlan hlirin kholam pan chuan ka honga khodai ka thlen chuan kan khotlang wal pahni kalam pan ron tlan hlok te chu ka hmuwa vela ta thian don chuan ka thian pa ngai te anat viau thule ka ming chu alam mol mulawanga keima ko tura aron tlan thu te chu min hril ta ni rang tak chuan kholam chu ka pana khua ka thlen chuan ka thian pangai te chu athi chu alo ni mai to ni akuta chuan ka huana miron ena achat thazui ta ni ngai te kan hoiliam nuwa chuan hun thol chu ka zong ngara ka du thu sam chu ka hmuwa anupui muani chuan ti hian min hrila ikal liam hlot tia tang khan ungai te khua hi na me lo mai na ran sika thia sual chu ani zui maya ni jana tang khan I ming hi alama zanreya khan washit ngum ei chak thu te soya jing khowar ma dawa khan athi ngei tur thoran soya athi ma voi khatal mu che du thoran soibok chu bo join vel da thian kha karon tir ta ni ati ta ni chutiang thel ka hria ta ka chuan zan tran tira ka ho mai lo te kha ka in chir vi o maya ma se engma ti thei chu om to si lo kan khonau pang maksak he thil hi kan fanu ram thar lo mi kum ko chunga thil thenga niya no pangril ru thiang him tak thil sai phei chu ni lo se ke ya pa po hian koi ho lo tur thilania ma se atak nge chu ni sia kan khuwa hi lian lem lowa inza kan pel na po tam lem lo hei mai ba ka hian kan thla tu te hi
thu mun deuh vek ania wangin unawin hnai tak hanin nei le mai te pawh anom nuk thina kan nu nen hian kumsang ni sawm kuma khan kanin neia kanaute hi school an kal veka wangin kanin dang har hle maya kanin ne tanga kumriat na kumsang ni sawm pariat kuma khan kanin dang ve ta chawani kanin dan na hi vengmong lama ania in to bera tanga chiara in thumna ve nani chuti lain kanin dan na veng lam hi kan kho than na lama nia thatin deuh tho hian in thar hi aron ding tina kan soi sualin karing lem lo kanin dan atanga thlanga na chuan kanu naute hanin indang vea kanin le anin kara hian in thum chawa oma chutinga veng khata unaw omtlang tanana na chu kanin len po na sa hle thina kan fa te po anin nel ve viau mai kumsang ni som pariat khuang choi thla nia zandariat vela chuan kan phanu ram thar lomi po chu amutui viau to mai kan phanu mutnuwa chuan melum ai pa hian kanu pa chuan kan ti tia kanu pa tui taka kan ti ti la chuan thu thlenga mu kan phanu chu aron trap lut maya chople chil hian anu chu aron awa anu hmurual chuan hlo nei ang mai hian anu lampan chuan chakem em mai hian ron tlan chhowa amang an mel khop mai anu kyang ron thleng chuan a thla chu amuang ani ti chu hai chi rual ani lova anu chuan enge ni boite an tia ani chuan hriatan min tha tumi min ati tarawa kan soi lem lo nain amang lama chuan hriata chuan alo ani karing ta ni a theyang ang chuan ka thlamuna ani po chu amu hil zui ve le mai boka heta tang hian magdeu main kan phanu hian jantin mai hian hriata chu amuta ji maya kanu pa po chuan makan ti viu maya ma se chhun lama kan phanu le hriata chu anin omni leng zak thina chu wangin ave ve hle ni chu kan ringa ngai thalo nei em bo kan nei lem lo ma se chum khat hriata ron leng le kan phanu tharita chuan toys anin chuwa kan phanu chuan ape phal mai lova hriata chu magdeu mai hian min pek lo chuan zana ka leng che ati tarawa chuta rang zet main kan phanu chuan ape ngal mak maya kanu pa chuan mak chu kan pa hanti take kanin en le he ho thina kan phanu chuan hriata chu hlau takte hian hlau tlat mai thung thin mak ve tak chu ni in kan hria ani